Bruce Lee chan chin film en turam tan wal maya chuta chuan a chan chin kan khriat ngai lem lo ti lan ani bok thina tuntuma hian engwangin nge Bruce Lee khan wing chang kha azira engwangin nge ban san le tak ti te kan en hodon ani film pakhata chuan Bruce Lee chu no pangte ani tangin a master of Ip Man nena kung fu zira no pang ani tangin tumro taka kung fu zo chho angalan ti ania tin chumi mil deuh chuan tun hnaya Ip Man film ron chuaka po khan Bruce Lee chu no pangte ani lain Ip Man nena ro kala kung fu zira hon dira engatan nge tia zo ani chuan angai theiro zong ho sui saknan tin pa takin achang ani kha ani na taka chuan hetiang hi atak taka athendan ani rem lova te chuan film pakhat dang le chuan Bruce Lee chu a thian te nen ti du da an nia chuda tang chuan a thian te nen chuan gang siamin kung fu po an zero chhoni anga lantir ani le deuh boka ama Bruce Lee hian kumsang hazukwa somgok le pasari khan interview na heti hian asoya martial arts azir chan chu street fighter thazo kani theina ani tin asoini Bruce Lee chan chin khato chuan ate deuh lai hian no pangfel tak ani lem lo ni ti kan khianga in suala chinga a school kalna po no chua atok thrin ti te chuwangin no pang sual tia khriat ania ama ai upaten anti du da fo boka mezo sapo tunma chuan no pang al le sual deuh chu ai u ten anti du da thrin ang deuh kha aniang chu ti chuan ama ang deuh chia no pang sual ti to mayang akom thrin a oma ama aya lian deuh aning he ngia police fapa nia aming chu William Chang ania Bruce Lee hian a hne theilo wangin Big Brother tina ko thina ti chuan an geng siam po chu ani na taka chuan William Changa geng ani chhota ber mai mase Bruce Lee hian William Changa hnuai om chu adu lova tal chua dana zonga chuta chuan William Chang chuan wing chang azo thina ni ti te po a kha chhota ti chuan ama William Chang ngei po hian an master Ip Man hna Bruce Lee chu a fuai ni ti po asoya chuta tang chuan Bruce Lee chuan wing chang chu aziro chhove ta nin han sei bokani te chuan Ip Man chuan aziro lai zinga in sual thiam ber ung sung long nena zir thrin turin atita boka eti lai hian ung sung long hi inti boile kholai in suala ompal puwa tuwak mai nan ngam lo ani boka Bruce Lee han hu che khan amil lo hal em maya a chan chu Bruce Lee lan dan le alu me dan te atak mit vo thrin te chu ati thewak lova ange zong tak ani che kan yang chu baka khate lai khan Bruce Lee kha film star ani ve deuh to khema ate te tongin film chang to thin ti te kha kan khrianga chu chuan ama in du tok na lo pe ve bok nen chu ung song lung hian ati thei thak lo ani berang chu han master Ip Man nena po a in che dan le alan dan hi alo kal le huna chuan thak danglam to turin khilro ating he nge ni atran tir phata tongin Bruce Lee hian azir tir tu a senior te po anyang chu ung song lung chu a LMM maya ama aya bon turin hun angai ngai don lo ti te po a soi ve hian ani anti chumi ani wang chuan Bruce Lee chuan a thian te aya a thiam theinan a thian te ti de ka ching thotran ta ung song lung te in kota chuan a loading wana a thian te lo thleng che ti in voin chu class cancel ti na lo ti da thina a thian te chu ho tu ga ba sa an chuang che ti in ama chu alu de thak thina chu tiang chuan a thian te aya zion nem jok theina turin me ti de ka ching thotran ta ni chumi wang chuan ung song lung an huaya zion tur poin an du tawak lawa awm dan chu anti thei tawak lo ni ti chuan a master ber Ip Man hena chuan a che dana wang chuan ung sung lung chuan a ban ta ni ti po a khil ta he nge ten Bruce Lee hi a pu te tangin thla pol deuh ani ti hi alak em maya Chinese pa dik tak ani lo ni ti in hemi wang hian ama chu mil lo a hlo pha bok ani ti chuan Bruce Lee chu kung fu class kalna berana an hot chuak ti Ip Man hian a khriat nu chuan thla tham mai dovin ama ngein ama ina azir ti chun zom ta zo kani ma se chu tiang ani chuan ung sung lung te nen zir ho le tho ngai don awangin Ip Man hian Bruce Lee hi wing chang lo deuh hlek po azir ti chhotran ta ni nan sei boka chuta tang che chuan ani Bruce Lee tun thlenga sial le ro pui bi ke mem kan sei lo chu chho na chu bulain tran ta ni ti chuan Bruce Lee chu an master berin ala hum him si wangin azir lai pui te chuan ngei zol em maya lasa po film theyang beka siam andu ta ni chumi wang chuan Bruce Lee chuan wing chang ni lovin thil dang thiam tela chumi hmanga ama deuh so tu te zong ne thei vek chu atum ko ta hle mai boka
ti chuan a unau pa Peter Lee chuan a hun zong chu kung fu zirnan a hmanga William Chang a thiam pa ngai po khan kum khat lek a kal nu chuan tu vak main an he tamang lo nei tin a soya an master ip man hian ama hian mu engemaw tak anei ni nge yang tiarin theya tin Bruce Lee po hi a thu le hla tam tak hi a master ip man atanga a khiat te ani hlom bok ani tin an soi ni khangkha a chanchin soidan khong om thrin zinga kan tlak de lek nia lang chu nia ilo khiat thrin ne in midam chu ba khalowa ma se apoi mo lai jok chu Bruce Lee hi no pang fel le thra ni ngai lem lova enton tlak tia soi vut tu kan khan lo ma se tum ro na le thorim na chuan mi ro puya siama anung chang ni ravin a thorim na le tum ro na jok chu enton tlak taka a chan tira khovela ming dai to ngai ro turin dam chung ngai ro te chungin a minga chek man ta ni thileng po hian thatna hlai an neya chu thatna lai chu an vok thiam chuan a tha zongin an ming an chek thei tlat maya mizo pa chu ni se atel lai le atlei ro lai in sual fat dan te no pangen kol boi thla kan ni chodan te khriat sakin ngai san tu ra vok po kan du lo me theni ma se mi de chuan khalam pang khani ravin chumi tonga atum ro na da thorim na zo kha an mu thiam saka ti chuan no pang hal tak ve mai kha khovel khriata chuan mi ro pui tak angin kan kheta dai mai ni hi mi kan en dan le kan vok du dan hi apoi mo lai chu ni eni pon kan mi zo pui te ni mo ni ro mo ani lo lai vok sak lovin ani lai zo khi vok sak tai la chu chuan an tha zongin ra a chu thei ni ti te po hi khetele la thome ole video ta ga ni hole vek don nia